Tukin zing dar riat leh chan vel khan hei khi lai atang khian lei lo tawlhin lei lo tawlhin pu Ramhluna lungrem hi a rawn ti chim a a ri rum rum mai a tukin zingah uluk taka rem niin a foundation pawh an ti tha ang reng khawp mai a mahse engin a rawn chimna khi meter 30 vel bawr atanga rawn tawlh a ni a khimi lei rit lutuk a khi a zo ta ngang lo niin a hriat a khi ti lai mihring an awmna chhak atang khian a khi tan a khimi atanga rawn tawlh tan khi a ni a a pawi khawp mai kan khawngaih tak zet hei an sa tan ve chiah in pawh an rel tan ve chiah a. Sum an siam nasat teh reng nen hei hetah hi an sintex sintex te pawh ti hianin delh chhe vek mai a mihring erawh chu tumah na an awm lo va a neitupa hemi ram hemi hmun in neitupa in sa lai hei an sa mek a step chhun tur hmabak a ni a hemi neitupa. Hi erawh chu tukin khan a thleng hman a, amaherawh chu a chim lai tak hian hei helai thenawm te ah hian a lo awm lai a lo ni a, an vanduai mihring erawh chu nunna chan an awm lo va lawmawm khawp mai amaherawh chu hei an sum siam tawh zawng zawng te hian. Chim chhe ta vek mai a, an khawngaih thlak awm khawp mai khi ti lai tang khian a la rawn tawlh a la rawn tawlh a chang chuan lei rawn tlu leh hek hek thin a fimkhur pawh a ngai hle a ni hei hi tuna kan lakna lai hi chhinga veng Nazareth veng a ni a. Khi ti lam khi chhinga veng thar a ni a, he lam hi Nazareth veng lam chu a ni a, tuna kan awmna te hi chhinga veng Nazareth. Hei hi khulai kawngpui lo kal khu Tuithiang veng pan pheina Tuithiang veng thlang pan pheina lai kha a ni a, hei hi Mirawng lui kan tih lai kha a ni. A pawi khawp mai heta mi hi Parama a nei tupa a ni a Pu Ramhluna Pu Ramhluna hi kan hriat dan tur chuan tun hma lar em em Kung Fu Master Lalramhluna kha a ni a Mizoram mipui tena kan ngaihsan em em thin Pu Ramhluna a nia mah hi pa in pa tlawm ngai tak mai leh pa inthlahrung tak mai mi a ni a hei veng chhungah chhinga veng chhungah kum engemaw zat an awm a mi pawisawi hlau em em mai mi a ni amah hi pa inthlahrung em em mi a ni bawk a. Tihian an nei ang chhun chhunin an han sa ve a, an chin hman ta rum mai bawk sia, an lei nat awm khawp mai sum an siam in sat teh reng nen. Khami Japan zawng ta kung lian kha maw? Khami thlang he lampang chinga chu sang vek lo. Khimi pot khimi khi a pawh chuan he khilai khi a den dawn tihna a ni. Helai chu a. Vawiin ni 18 zing June ni 18 zing dar riat leh chanve khan hian a rawn chim ta rup mai a, rawn min thla huk mai a, hei lungrem zawng zawng tla darh vek mai a ni. Helai hmun neitu hi Pu Ramhluna Kung Fu Master thin lar em em tun hma lar em em Zoram mipui tena. Kan ngaihsan em em thin kha a ni a, hei hi a in hmun a ni a, hei in an sa tan ve mek a, tihianin slab an chhung dawn tan vel chauh a ni a, tihianin a rawn chim hman leh ta si an lungrem te rawn hnawl thlain khi ti lai atang khianin a che tan a. Leiin khi khitah an thutna lai atang khian a che tan a, tihian lei rawn tawlh thlain a rawn nek chim ta rup mai a, meter 30 vel atang niin ka hria a khi khita tang khianin lei a rawn tawlh a ni. Eng anga lung tha pawna dawl ngaihna hi a awm lo hrim hrim, a dawl zo dawn bawk lo chutiang meter 30 atanga lei rawn tawlh chu maw a rit em em dawn tih kha hriat sa reng a, chuvang chuan hei a rawn chim ta rum mai a, a lungrem zawng zawng te pawh a chhe ta vek mai a, khawngaihthlak awm tak zet zet a ni.